AMA official channel atangin sibai vekule subscribe button kha min lo thengin saklo ula tin like te comment te in laka kan be share ni ti kha min lo riat sakdon nia ole thupa choina kan da lokanga soilok ommi lovin kan story te kanan chol san thuta achan chu ka be shele ka hriat lok hau lovin hritlang kho sikin min man thut maya zan thum zan lidon mai chu ka han mu ren rona ke mala ma po lo thon na lian tak mai a oma ka positive ve time ni ti te ka in lau thong man viawa amai ro chu tuna chuan thatakin kalo let le theita ka channel min lo hlut sak tu zong song te chunga khan thinlung takin ngai dam kadila min lo trong trai pui zel tur po in kangen ngal du cheu ni e pasal tha ral doktora bung som le pariat na ziak tu marina punte achiar tu ediala pa punte bung som le pasarina kan rike ple lokang phim khur tak chuan nu thupin an ruang chu mu mai thailo tur chuan an thuk ru le tanghal vat loma ral do to na te po chu in sem dar ngalin mi pathum lalina lut tur chuan anin bot sek tanghala ral do to na sang lian le zamu ka ten lalin chu dil boilem lo chuan an dai lut ngal tong tamai an thala tin ko ba chung chuan beng cheng siam lo khan in ngoi reng zongin in tan van de na niang chuti ni lo zonga beng cheng in siam ni chuan kan thal phang hin dong nge yang an han ti pot rai maya khiang zol khon bolu pale lal chu kwa chuan an be seilok lo thil an chunga a thleng ta thut mai chu an ham hai tak zet ani chu wang chuan an lo thir tlok maya ral do tonan an lalpa van khama beng a her sokta ka chuan an lalpa chu har suak thotin an lalpa chuan tu tenge ni a kalal in po za zo lova khatia in ron loi lu ngai chule a han te vin tor maya ral do to na chuan sitlang pui ro sum i ta wanga i pasal tha then khat an nuna chan te khai siam i poi khoya wang hian ilu hi ka hon don ani mani pasal tha te hlutna po se thiam phalo lal ni tlak poin sep love ilu kalak lo na chan tur soi tur inayam nangni a khon bolu pa te hian he in lal du amna khathi in tho pui zu yang mo ang khat vekin ni ti pa chuan a han mel kol den dena ral do to na chuan zakhu male sang le na chu a han mit mei zawa chung khon bol te le lal chung ko ho chu an phuar bet ta vek loma an thoma chuan khotwal tlangwal te chu lal tual zola chuan an ron tlim hul to mai an hriam tenen chuan lalin chu an ron hol ti to ma se an rin lo lama tang chuan thal phang chu ron thlok chuak zokin a local ngai ma sa piang mai chu an thal ngal top zel mai chu thal la chu khoya tanga lo chuak e an hre mai thei si lo mang ang tak chuan nunglama an dar le hak thina ron lai ngam mai anam to lo ral do to ro chuan lalpa chu a chhip sama thamin tuna hian ilu katandona kapa in ilu hi hon turamin ngena wangin kati mak moni a han ti chuak phong maya lalpo chuan a lau tak set to ni anu pui fanaw te chuan zangai shram turin ral do to na chu an gen lom mai ole bung som pariat na kan kai chole tanang ral do to na chuan shelwang mai hian i thil ti sual po se du lovin min ron be le te kha ituma bidang kapune tin lam kalte tiramo dam tlak poini nek love a han ti le set zong lalpa chuan tlangwal zangai shram te kathiam lo tak zet ani aron ti tham ta triak maya chuti lai chuan pon lama tang chuan an pasal tha khwal thanga chuan midoi je phau mi in ring lo lai chawem ni in beingam lo chuak ta cheu malle malin tuge min ma chon ngam cheu aron ti ta lunga
chuti lai chuan khiang zol tlangwal te chuan an sir ton ton atang chuan thalfang lo chhuana lam nia an rin lalin hnuai te le lalin hnung lam te chu an ve phei mek zel boka si tlang wal rol te chuan chu thil chu an lo rin lok sa ani boka wang chuan chung te mai chu an tan chuan thil har sa ani lo ol sam takin an lo sai le top top zela khiang zol tlangwal te tan chuan fin khal thei ani tatlat lo mai pasal tha khol thanga po aril ru boi tak zet to mai ron aw non le in min ma chon ngam tu ma inum na nge aron tile ta lung lunga aral do to na po chuan aning ta dewani ang vok pui hurang maya inguk chule kanaw te po hian an chau vek ang che chu alo tilet ve sak maya pasal tha khol thanga po chuan chuti ania nu atua po chu lo chokula in lu katan ngeyang alo tiram le mak maya sang li na chuan lol fapa anin zo zai to hle maya mai don em ni ti in ral do to na chu han ro na zok mo ka po chuan ke ma zok hian le ka zuk sing fel lo lok zok nge a lo ti ve boka lo le khon bo lu pa te chuan sitlang pasal tha te chu mina mai an ni lawang la zia po an hriat lo dana hian an tiril ru ta neu mai ma se an nung lama tang chuan do kula in sum thei to lo chuan tuge khalaya rak chule idu photan hu ilu chu i hlo nge yang ti pa chuan aron pen chuak ta chak mai khiang zol pasal tha te po chu an phok ru maya an nung lam po an lo la chawani mo mi engzat nge an ni la an thre si lo an hual bet vek to ni berin an thria tual zola khol thanga ma chon chia chuan do kula chu ading kak taran mai ma seral do to ra chuan lal chung ko le upa te chu leika puya hroi chuatirin pasal tha do kula lam chu panin pasal tha hei chu keima chan pol ani e min lo kian mai ta che aron ti ta ka chuan nial chi ani lo ti hria in do kula po chu akal kiang ta zoka ral do to na chuan do kula hria tok lek chuan in ring rangin lo omang cheu a han ti zau maya ral do to na chuan khol thang he na chuan ingu krei tama mani idu ange chuan i ma karon ti ke kanaw te po hian nang be che an chak te ni o ma se ke ma nge in ilu kha la ka du zok wangin kanaw te po ka khap thei sam zok ani okisang chuang lo chuan a han tia pasal tha khol thanga chuan nawa tunge ma chon ti isana ge pasal tha khol thanga milu tam tak khai to kani hi a han tia ral do to na chuan e khai khol thanga moi ni a ka sema ma cheni no pangle mei chia chau that thin khamoi ni ini lom ni tia a han chang le chet chong pasal tha khol thanga chu apuak ke chiang kher mai thin rim taka ron tlan chokin ral do to na chu salir top chu a han tuma ma se ral do to na zong chu ti mai maya sangot thei ani bik lo a kol nam po phoi du lo chuan khol thangan a zon aron thlena chem aron bai chuak chia kha ti chuan lo bum zeu pa in a puan ven a po thlak sak ta te reng ani kha a vai lo phun lang thu chung chuan a ding ta teu maya khol thanga thin rim to si chuan chu tiang mai chu ngai tu man ani lo ti a the chiang kher mai in nei ve vek tho lo in then mai ro se ti pa chuan a in her le vuta ral do to na chu sa fu nge tum chuan a chem pui chu aron vai le ta zok mai ral do to na la chu anu ye zain chutia khol thanga na chem aron vai pheilaya a vai lo phun lo in then pele hlep mai si te chu a in sum thailo a then thu mai le khiang zol tlangwal te la po chu an nui lam lama za an nui tlor lama khol thanga la chuan inui rei hau lawang naw chahai ti tuar pa chuan aron bole ta buan buana voile khata khol thanga lama lum thutin khol thanga vai lo chu a han po sak ta te reng ani khale khol thanga na ti chu tre thot pa chuan ka that ton khop che aron ti ba tani maya
khiang zol tlangwal te chuan ral do tona in sual thiam zia an mu chuan an ngai sang hle maya ani la chuan a hriam po phor lovin a chai kwal mai si adu huna a that thei ti a re chiang hle thawani ma se khwal thanga koi bilte mi som don te ro chu an nui azave haulo ral do tona te che thuta bo huk chu an ril ru kani an pasal tha chuan a ne don lo ti an mu chuan in tiam ruwalang mai hian an ron tle ta huk maya ma se thal phang chu aron thlok wing fo a mi pasari lai mai chu an thal man tareng mai midang te ro chuan ral do tona bul anon thleng man to wangin an thal an thlangam talawa abul hnai lo kading do kula chu aron dok chuak ve ngal zok mai boka chumai rual deuh thaw chuan khiang zol tlang wal te zinga tang chuan wora po aron lim chuak pot maya an nai ma sa chu aron chok ngal zok mai ral do tona po chuan ama ron nai ma saber tu a chem ron vai chu akut lo man sakin a han her sak pak maya pasal tha khwal thanglama an the pheizet zong khwal thangane chuan tual lei chara chuan an tlokhului maile khatia akoite an ron dok chuak ta ka khan rang takin khwal thanga poin a puan ven tla chu charin alo veng thale molmola ma se pakhatin aron del zui taksia chuan tual charle a chuan an let hlom dun tareng mai khiang zol tlangwal te chuan an thian te chan nan an ron bo ve ta huk maya ral do tona te pathum ro lungthu ang maya an tang khom ta tak mai chu pui takani thisen per choi le lubung per nol te chu rap thlak khopin ro to mai tlangwal te chuan hual khup ma se an duangin an khoi the si lo an nai ma sa piang mai chu luan chan zel boxi chu ta le si tlangwal rual dang te chuan khiang zol tlangwal te chu tlan hual pa chuan an ron vai thuta pop maya ral do tona te po in an ron sam ve ta mi boka ding theiram anom to lo tual char le a chuan an tlu kokal nul to maya mi zadon an tlu to ang ti a chuan adama te po chu atam zok ni ma se ral do tona te chu be mi an ni lo ti an thret chuak nge ni kan tlome an ti ta chun maya ral do tona chuan in nu nei lak kheri kan du dan ani lo sin mole min nor lui lo ula chuan thisen aluang lo tur hi ria in pasal tha pokah du ni la chuan angong ka chok sak dai toang in siam khatuna pai thavek ro tuala hian bokhup ro a han ti ta tuara khiang zol tlangwal te chuan I helo chuan an siam te chu pain an bokhup ta thap loma khomi puinu nawla an tlangwal an fapa thi an mu chuan an trap chu to mai ral do to na chu lal le ka puya chuan lon chho patin lalpa chu han pan naya mi puita hriata vek tur chuan nang lal tlak klai lo pa itlangwal ta thi sen luang le nun na lei to lo walet hlom reng taku I thlen tir lo thei sin male han khap dai la chuan hei hi thleng mi lo tur ma se chu itum si lo an nun na hi I pilet le theim ti pa in mi puilam chu hoin in lal hian aro sum I ta wangin kan khuamin ron beya in pasal tha engemaw zatin nun na an chan pha ni chu in lal du amle nut na hlut zia po thelo hemi thing wang te khi ni du ni ila chuan in khoi me wa pa kan chan tir vek tong ma se poi soiloin nun na an tol lo sham kan du te lul nen min tilui ta sia ti in han soi tap pa mi pui chu an lal chunga chuan an thin rim ta hle mai an lal pa chu avin ka fa pai thata ni aron ti tok anom boka papa khati lal le ka puya chuan aron tlan lona ral do to na bula chuan pasal tha he lal tlak klai lo hi alu min han tan tir te ti in ral do to na chu handila ral do to na ro chuan kapu shethiam ro thisen vekin achin felangai thina nia in lal la ka hi chuan ikut ti bol lo ra mang chi o
alo ti dai thunga ani po chuan hrethiam tak chuan a kian san vele tamai boka ral do to na chuan ilu kalak lo chantur pakhat tal soitur inayam nge I khuate hi ka chil hlum tir zok don che a han ti mek chuan lalpa chu adang sop sopa a in chirin a thil ti dik lo zia amu chuan ral do to na bula thing thi in tlangwal kalu hilaro le ka phu tok chi ani e nun na lut zia ka lo hrethiam harma mani e heng kan tlangwal te hi keima awang vek ani e amo ka phur ngai turani a han ti ta ka chuan ral do to na po aril ru tang ta dai mai lalpa chu en wang fanga a mela in sina tak tak mel a mu mek chuan thoro I mela in sina tak tak ka mu e karil ru hi ka thak liang inun na ka zuwa sakang che ma se I khomi puite hian andu tak lalatan an thlangang ti in han silta chuta ral do to na tek chuan soidu inayam ti in lalpa chu han zota lalpa chu ngoi renga loading chuakin mi puiten he na chuan ka khwale tuite u ka pasal thate thi nei keima awang fekani ka du amna hian khuamin mu tir lawani tuna chuan heng ro sumai hian ka pasal tha pakhat nun na alu jok ti ka hrethiam ve ta sia mai ma se chung zong song chu atlai zo to si ka khwa ngai po hian keima po hi om tlak po kani to love ka khoi ka chhuwa san dona in lal tur in du tak in thlang ngai turani aron ti chuak ve ta mi puiten an lalpa in chhir mele an nun na thlak dang lam melan mu chuan an thindim na zong song chu voile khata khongai le in a thlak ta thut maya mi pui zinga tang chuan pa pakhat hian tuna chuan lal thar kan nei don ta chu nge chu nangma tho hi ini e aron ti chuak ta midang te po chuan kan lalpa bok hi lala kan du e an ron ti ta clear lamba ral do to na chuan alom ome in lalpa po in hring nun hlutzia azir chuaka e azir chuanan hian thisenero aluang nem hle sini hi ti pa chuan ral do to na chuan lalwan kam he na chuan re thei pachia chan hai en san ngai lo la imwal kil tenen an ludan ainang vekti thegil ngai suang che fasha te hi an du wang fasha an dibik lawa enti khuna po fasha din muna ding thut thei vek kan ni imi puite I mangai phot chuan enti klai main imi puiten an phat san ngai lawang che keini po zarin chu min mi khwal ri mai angai dor ani naktuk lama kan kholam panin kalzai kan rel lenge ti in a han soizuya lalpa van khama chu ron ding chuak watin in lalatana min pom le ni chuan in tan thei top ka chhuwa zelang tuna chuan kan tlangwal fam ta te hi a hu ho phum tur aniang naktu ka ni lekin suna hun kan na yang thita te chung kwa zong zong fathang ka olang kan khwal pasal tha te turatan khan ka vok pa khu tlangwal then khat khan lo tal ro le aron ti zui ta hala tlangwal te chu a then an pasal tha fam ta te phum tur chuan an che chuak sang sanga a thenin an khwal pasal tha te turan bot sai ngal boka lalpa chuan ral do ton hena chuan tuna chuan tlangwal ti tham kan nei talave kan khotheram te hian min tai renga tuna zet chuan kan khoi aron lak an chak zek zek to ang a han ti chuai rai maya ral do ton e ro chuan lalpa idu phot chuan I tlangwal te hi zirtina peturin ni khachu kan chamange ti ina han soi chuaka lalwan khama chu lom hle maya tuna tang chuan pasal tha idu ang anga I sual turin katlangwal te ikuta kada ngale a han tia ral do to na chuan chuti ni chuan mi huai sen sual fal tur kan hriat theinan zanan tangin ma kan langa lang zanri ai khama tlanga pain tlangwal zong zong an ral thuam nei ang nen zolbuk pan khom vek turani ati in a nga ro se a han tia ral do to na chuan anaw te chu athil ruam mandan zong zong chu hrilin
tlangwal huai sen thlang suak tur chuan anin buat sai zui tangala zolbuk tlangwal te an kim ta mo tia chuan ral do to na chuan tlangwal ho chu zanina kan pialok se puingo a son amalte te in vakalanga thing tuangil thadeu mautlon tluk chen vel in va pu theu turani ma se tu main mei cher chit oi ni lofang an tia akal ma saturin do te siamin chulama chuan an kal tran ta hlama hemi konglama hian ral do to na chuan anaw te khat to kina da veka ti thaya an hoi sen le sen lo fi ma sak phot an du ne ama sabera bui thanga chokala daya pelatang chuan nim chu ari deuh sun sun hen a hria a hlau ang reng hle maya a hoi ta zak zak mai chumi pa chuan thing tuangil thadeu mai chu a zong phei pa zel poka ma se dai bul maya chuan mu tur ero alo ombik lo bok nen alu drill dewa lung thil hian aron deng ta ur mai a hlau kher mai thing tuai po zongam to lo chuan aron let ange nge a thian te bul aron thlen chuan mai dang deuh lap chung chuan a thim lu tuka engma ka mu theilo ti bak soingam hek lo le a thil ton ka soi chu adu lo midangin doyan tiang ti ka a hlau berani a dot le a zaluta kalvele in ani po akal tran chia chu a sir ton to la nim chu ari sun sun maya a hoita zak zak mai ma se akal lui ta zel thawa lung thil aron tla ur chuan ama aron fule meu chuan a tre ta thot mai ani po engma hon lo chuan zolbuk lama chuan alet vele ta nge a thim lu tuka kal ngai nam lo ti bak soitur anei bik chuang lo khum lian chu akal vele ta nimri sun sun thoma thia chuan enga ma ngai chuang lem lo chuan akal lui zel maya lung thila tlak le ur ta ka chuan angai chu athazan lo akal zui zela a maloka nui war thom le phun bulbul thoma hriat meu chuan adang lap to mai che son ngam to lo chuan a hoi shruk shruka chakzet chuan atlan hol vele ta du ki makal vele a nimri sun sun chu shelawang mai chuan akal ngau mai lung thilin aron den po chuan che heule vile lung charin lung thil lo chuan lam niarin chu avom ve zot maya lung thil lo vom tu challiana chu avom fu thel nge ni chumi nu chuan malam panin akal le ta zel maya nui war thom le trap phei thom chu a hrele ta duki ma chuan in va han ten om vele ka sat mai tur cheu ni o alo tilet le shep maya sepui ngo china chuan thing tuai tlon tha deuh chu zongin a han sat ta a sat che chu na tur tre thom alo rizel mai nen mak chu ti hle maya ma se sa piang te tre thom alo chotak zela chuan ram hoi bol ho ka sat hlum lo don cheu ti pa chuan thing tuai chu a sat ta sok mai pakhat mai du tok lo chuan pathum lai mai chu a sat ta a sa zo chuan ti khan ti boingam ka ni lo zia chin siamo pathum chu ka that ta chewa ti pa chuan ding tak chuan zolbuk lam chu pan ta ral do to na chuan du ki ma chu hoi senati in zirtir fal bi ka tan chuan a chin sia ta hala chu tiang chuan mi sang atir ko nu chuan mi som pahni or chau chu thing tuai thapa ngai sat thei an oma klema hoi sen ve deuh ma se thing tuangil po sat thangam lawa arem ron sat ve sham te chu anom ve nual tho mai chung mi som pahni te chu ral thuam chikim man uluk takin an zirtir fal bik don ani abak zong chu thalka le chengrang an zirtir war bik dona arwala ral be tran hodan an zirtir le vek don ani chung ho chu sang liana zammuaka sal liana sai thang le chuan vor hovin an zir thunga midang zong chu ral do tona do kula le midang zongin uluk takin an khopa sal thani thei tur chuan zirtina pek an tum don ani ral do tona le anauten uluk tak maya nini chung zirtina hanan pek nu chuan
an thiam thokat le to maya zana zolbuka ral do to na chuan puin tuna chuan in thiam thokatin ma po in son tak zet to mai lungrual taka tran ho thiam a poimo zia in shia dolin pasal tha te mo aya u zok te zai in ngai thiam atul hle to na ni mani chau ni lo I bulami po I veng thei turani in veng ton zela aral in be chung chuan tu main an khoi thei ngai lawang cheu in thian panun nakha in kuta omti rilruwa in purengang in thiam na le theina te hi chapo pui ngai suang cheu boina pompel sham sham tum thin ula ma se boina in a zui tlat cheu ani chuan hoi sen takin dolet zelang cheu hoi sen na I lo to chuan thi sat luk chau ini keini lampoin kan hon san tong cheu in zir khaban san lo ula sakap theini tum lovin ral laka melma telaka khomi puite veng him theitu ni tum tlat zokang cheu tia a soi mek lai chuan veng mor lama tang chuan sat la e an ron ti talau lau mai chu vele tlang ba lo chu chulam pan chuan tlan chok hal ta sang sang loma ral do to na chuan anaw te bula chuan tuma in kutlhak velo tur tia hril vek nuwa en china pakhat thilrem chang takani thu chu a han hril pa boka ti chuan ral do ton te ho chuan tlangwal te ho chu an zui chuak ve ta hala papa khatin sapuin avok aput liam na lam chu alo thleng ma sa piang mai chu alo ko mu ngal thoi thoya chulam pan chuan mai chernen anin zui thlata dia dia hlom mai an thlang loka chuan sapui chu alo ha hum dum maya chumi nu loka chuan chengrang puak dot ni chu an the zui ngal boka man mo takin tlangwal te chu chulam pan chuan an lim ngal pot mai ma se chung tlangwal ho chu an basangam ma mani an ni ho malama du ki male lian lira an local to helo ni a sapuin lian lira te alo mu chuan asa chu alo ho ve ngai turani alo in show sakhum kuk mai du ki man chengrang an autir khan atum tak fu lo deuh hian angen mu chuan a khel bora awateng zoka sapui meu tan chuan engma tham ni hek lo le akol tok chau hi ni mai chuti lai chuan tlangwal rual ho anon thleng ve chop chil nen aron thleng ma sa chu sapui chuan aron zuan ngala maselian lira aron che chuak ve thung ta chengrang mun na hun to hek lo le sir lamatang chuan a fei nen chuan aron zuan ve ta a fei chuan chu sapui ngong chu a vit tlang ta zok mai sapui po chuan a ngonga fei ron tlang zok awang chuan a malama tlangwal pakhat abitum omna thleng zo lo chuan a let hlom ta top maya ma se sapui nge anuk a fei kher mai aron thole in arum hum mai tlangwal ho zi ga tang chuan keisa ta aron dok chuak zoka sang taka zuangin sapui chu a zuan khum zok maya lei a thlen rual chuan amaya tak mai chuan manin han potlet nok maya sapui la chuan chutia amaya lo pot tu chu se ngei tum chuan a han le hoya chuti lai tak chuan lian lira bok chuan a chem chu aron vai phele ta zok mai sapui ngong chu a chok thelani tlangwal ten lian lira kut thlak na zia an mu chuan an chung en ngal ta thap mai sapui me po chuan atlin talawan yang le chuan azoi thlata nok maya chele tur chuanga om ta hau lo mai tlangwal te chuan rang takin hlang te siamin lian lira tu zon an hantuma duki ma zok hi lo ma kap tu ani hi zon ro alo ti ve thunga duki mala chuan keya kana khan anuk alat lotuk lian lira kut thlak naka athi pui berani amma nge hi ni zon tur zok ni aron ti ve tlat maya lian lira po chuan a nial theita bik lova chung zong chu ral do to na chuan mu chuan a lim hle mai heti hi chuan an ral tela ka po anin veng thei ngei to ang ti aring thiam ve ta hal boka tlangwal ten sapui le lian lira ho chunga khot chuan zon lu lai chuan
lalpa chuan tunge in beidan chanchin soi turin lo suak don che u tin midang chu han som nu chuan an jinga phan chang ber chuan kim chang takin han soi ta zar zara lalpa chu lom kher mai le lian lira chau ni lo du ki male ke sa ta polo suak te se tin han som zuya an lo suak kim nu chuan lalpa chuan huai sen no pui chu lian lira han pe ma sapera chumi nu chuan ke sa ta le du ki ma chu apele boka chumi pa chuan zanina tang hian nangni pathum hi pasal tha tia ko in ni to ang a han ti chi mai chu tlangwa lo chu an kuk rui ta mai lalpa chuan an ni chau lo po nangni zinga hian pasal tha tia ko tur inom nual ti ka hria pasal tharual ka nei nual don chau ti ka hria thian min ti thlamwangin ka chuang tak zet cheu ni in huai senile theina lan chhotir zel ula ti in tlangwa lo cholo fui pa ve boka ral do to na te po chu zingwar triana thovin an wang khua si tlang puilam pan chuan an chuak tangwa ngwa hlom mai zan khat kong laka an ria nu chuan atuk chon thlang herlama khua an loi lut ta lalin lama lalpa le khon bolo paten an pasal tha ramu an lo hote an mu chuan rang takalo muakin ha zu te an lo zuk nu chuan an va beidan chanchin kim chang taka anan soi nu chuan an lalpa nu na an zuwa tak dan te le an tlang wala dam chunte an cher hriam zui dan anan hriat pe chuan ro pui an ti in an pasal tha te chu an chuang tak zet ani lalpa po chuan an pasal tha te chu thifang thum theu chu an sem ta diata ole kha zong kha tun tumata na kan ron da thei chu ni a tlemin ka o hela fialo dewa atlema han ngai thak hriam deuh le i lam fialo deuh nar trong deuh hlek te po om mai thei in mi hriat thiam na ka ngen tak mek me wani ti kha ka han soi no na nge